Class 2 Zirlai no pang du tak tak te in zawa in chi bai le vek ule voina chuan in Zirlai bu kum tluang ami Zirlai somni na Glen Cunningham chanchin kha kan zir do na Glen Cunningham chu enge ani a enga tinge alar na chan ti te kha kan zir do na uluk devin kan lo ngai thla cheu do nia in tlan ve chinem tunge ani le in class a tlan chak bera in rin ti chuan ani le in sikul pumpui hi in tlan siak ta ula tunge tlan chak bera in rin le Glen Cunningham chu no pang tlan chak tak ani a sikula po tu man an phangai lovani aril ru te in khovel tlan chak ber kalani don ani ati china ama ero chu van doi thak takin ni khat chu Glen ate sikul chu akang tawak maya Glen po chu na takin ake akanga damdo ina an shuaya damdoina an kalpuyani ti chuan damdoina chuan doctor ten ngun takin an lo en saka ake chu akan na sat em awangin doctor chuan Glen hne na chuan ike hi akang na hle meya chu wangin rei tak en kol ingai don ani ti in Glen a kha shilani Glen a chuan ari ruwa zo na lian tak om katlan le theyangem ti chu doctor hne na chuan a zot ta ani Glen a kha alungai ema ama ero chu doctor te chuan atlan le thei anrin to lo thu khang Glen chu an shila Glen chu alungai ema ari ru po ashom ani achan chu khovel tlan chak ber ni atuma atum na kha lo tling thei don lova asya ta wang khan alungai mai ni tlan le thei ka du ani ti khan ari ru tot kha aw vak maya doctor te chuan tlan thei lo ma la ilakal thei don lom chu thil lom takani ti in Glen kha an shilani ma se Glen kha alom thei chuang lo achan chu atum alo tlin thei don lo awang khan alom thei lo ani khovel tlan chak ber ni tum kha tlan thei to lo tura in ngai khan alungai ema alom thei lo a doctor te thu soipo kha angai thla chadu lo ani ama ero chu Glen kha abei dong lova zoite te in kalte anzira ti chuan zoite te in akal thei jena chumin huwa po chuan lung oi mai lovin aya mason tumin tlan te azir le ani an tlan le a reilo te nuwa chuan chak takin atlan le thei ta ani doctor te po khan tlan thei to lo tura an ngai khatianga an tlan le thei kha mak an ti em mai ni chumo ti chuan atlan le thei nuwa po khovel tlan chak ber ni tumin tai mat takin Glen kha a in zoi china atum aru wangin khovel tlan chak ber alo ni thei ta ani ano panlai changa ani tum chu ati hlotling thei ta ani keini po Glen ang hian kan tum aru a beidong lova kan om tlat chuan kan tum kan ti hlotling ve thei don ani beidon na hi lo chamna min thlen tu ani awangin be seina nung kan neanga tumru na nen kan ni tum hlen chwa tumin kan be sham tur ani